Kan subject thlan Thlarau Thianghlim a khahna tih hi a awl lo khawp mai a, khah dan hi a tehna a awm lo va, mi zawng zawng ti khat khawp a khahna te, mahni chauh a khahna te, midang hnena kai chhawng vek khawp a khahna te an awm zel a. Chuvang chuan kan subject hi a pawimawh viau mai. Ka rawn sawi lan duh ber erawh chu nun kan nei a, nun thuh ruk kan neih hnu pawh hian Thlarau Thianghlim pawlna, pawl khahna, Thlarau thil pek kan pawimawh a ni tih tilang chiangtu chu Amah kan Lal Isua ngei kha chatuan mi ni reng chung leh Pathian Fapa dik tak ni reng chung khan rawngbâwl a ṭan dawn chuan a taksa ngei kha Thlarau Thianghlim a tih kha a ngai tlat. Baptisma a chan a, Thlarau Thianghlim a tihkhahna a dawn hma kha chuan a taksa in power a nei lem lo niin a lang. Amaherawh chu a lu chungah te Thlarau Thianghlim a lo thlen atang khan a taksa khan power nasa tak mai thil tih theihna sual bet hlen thei lo a lo chang tlat a ni. Chu chu kan hmuh angin Johana bung thum chang sawm paruk Marka bung sawm chang bung khat chang sawm Luka bung sawm bung thum chang sawmhnih pahnih ah Thlarau Thianghlim chu taksa puin thu ro angin a lo chhuk a, a chungah a fu ta a. In van atangin aw a lo chhuak a, Nang ka fapa duh tak i ni, i chungah ka lawm em em e, a ti a. Hetah hian lang reng mai chu tui baptisima taksa in a chang a, chu chauh a ni lo va, taksa ngei khawih thianghlima power thil tih theihna thuamtu a lu chungah Thlarau Thianghlim a lo thleng a ni. Hei hi mimal tinah Pathian min pek a tum a ni. Pathian fakin awm rawh se. Beidawn mai tur a ni lo. Isua chauhin a chang dawn emaw han tih te hi a dik lo em em mai a. Amah ang bawk hian thu a awina, a inngaihtlawmna Pathian Fapa nia baptism a chan te chu a tan a tul lo. Amaherawh chu tisa taksa anga awm avangin dan zawng zawng hlenkim hi ka tan a tha a ni a ti a. Taksa thuawi taka Pathian ni reng si a, mihring ngat mai hain baptis i duh khawp a, a thuawi avang khan ka fapa duh tak ka lawm em em a chu i ni. Ti a lo chhuak a, kan taksa hi Lalpa'n a lawm thei a, a lawm lo thei. Pianthar hnu ngat hian Pathian lawm loh taksa a neih thei a, Pathian lawm zawng tak taksa a neih thei. Chu Pathian lawm zawng tak taksa kan insiam ang zir zelin he taksa ngei khawihtu Thlarau Thianghlim hi Pathianin A thu zawm leh amah ṭihtute hnenah a pe a, Thlarau Thianghlima khahna a lo thleng ṭhin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin zaina kan zirlai hi a pawimawh khawp mai nia mawle. Eng angin nge i hmelhriat ve tawh? Mahnia ro ro ṭawngṭai chawlh theih loh ni te, ban theih der loh chang te, Kan hla sak thiam a ngai reng kan sak a, sak chhuak hrehawm khawp te, kham miah loh te hi vawi engzat ngei nei ve tawh. Chutiang chi chu darkar tin deuh thaw hian Pathian chuan min tih a duh a ni. Isai bung 27 chang thumah tuman an khawih loh nan keimah ngeiin ka veng anga mitmu naute angin mitkhap kar tin tui ka lei ang. A chhuna zanin keiman ka veng ang, a ti a ni. Mitkhap kar tina kan taksa a bawlhhlawh awm te tleng faia ti thianghlim tur hian Thlarau Thianghlim tui thianghlim min pek hi Pathian a tum a ni. Chu chu amah ṭih leh a duhzawng taksa a tia a thuawi vang a lo thleng a ni tlat a ni. Chuvangin ani pawh hi Setana beih dawn khan a taksa ngei Thlarau Thianghlima khawih a nia lu chunga thu ro ang. Thlarau Thianghlim a lo fut atang khan a kut a ke kha Petera ang mai a ni tawh lo, a thiante ang kha a ni lo. Ni 40 chaw a nghei pawha tuar theihna thuam khain a awm ta tlat a ni. Hei hi a pawimawh hle mai. Chuvangin Thlarau Thianghlim a khahna tih kha kan zirlai a ni a. Thlarau Thianghlim a khahna chu Thlarau Thianghlim chuan nun nei tawhtute taksa a sual bet tlat te a nih loh leh Phurrit kan hnawl kian thiam loh te min hnawl kian sak turin a thuawitute hnenah Lalpa'n min pek a tiam tlat a ni. Chu chu tih lo a dawn chi a ni lo. Tih tur tih a tih loh tur tih a thuawia amah tak meuha nghaka kar a, ama thil tih theihna chauh beiseitute hnenah he Thlarau Thianghlim hi Pathianin a pe thin a ni. Mathai bung thum 11, Marka bung khat chang riat, Luka bung thum 60 ah Johana chuan a chhang a, an za hnenah, Kei zawngin tuin ka baptis hin che u a, nimahsela keimah aia mi ropui a lo kal dawn e, a pheikhawk hrui phelh tlak pawh ka ni lo ve. Ani chuan Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u, a ti a. Thlarau Thianghlim hi kan hmelhrat hriat tlang viau a, amaherawhchu mei hi kan hmelhriat lo em em mai ni. Tuna kan picture ah hian in hmuh ang hian Thlarau Thianghlim thu ro ang a awm a, chumi bakah chuan mei a tel tlat. Hei hi kan hrilhfiah chiam thin a, kangfaitu tihna chu tin khatin mei chu chhum hmintu tihna te pawh kan ti a, a dik vek. Amaherawhchu Lalpan kei min zirtir ve dan chuan mei a nih phawt chuan vantirhkoh an ni zat zat thin a ni. Thlalera chhum ding kha vantirhkoh a ni a, mei ding pawh kha vantirhkoh a ni a, Tabernacle-a a chhunga awm theih loh khawpa Mosia hun laia chhum lo zing thin te kha vantirhkoh a ni a. Eliza hun laia vana mei tla pawh kha vantirhkoh an ni a. Mi sawmnga kang ral thintu pawh kha vantirhkoh bawk a ni a. Solomona Temple chhungah Inthawi nan va hlan khan Lalpan a chhan chuan mei leh chhum te a lo lang thin ni. Khang reng reng kha mit a hmuh theih a ni a, mit a hmuh theih ho taksa thil physically taka rawn che reng reng hi vantirhkoh an ni zat zat thin. Chuvangin Thlarau Thianghlim leh mei tih hi Thlarau Thianghlim hi mei a ni tih mai tur a ni lo. Thlarau Thianghlim leh mei a nih chuan hmuh theih taksa a khawih ngei ngei thin a ni. He hringhriat taksa hi a ti nuam, a ti zang. Chakna min pe, thil tih theihna min pe. Chuvangin pianthar nia kan dawng tawh vek tih mai mai hi a ni lo. A nihna tak zawk chu Thlarau Thianghlim mei ngat hi a tel chuan he in pawh a nghing a. Awle te hun laia kawlbun phelh vek khawpa lirhnghing kha vantirhkoh hnathawh a ni. Khatiang kha vawi tam tak a awm. Chuvangin hei hi a ni miin Thlarau Thianghlim i dil ang u an tih thin hi thli ang mai a ri te. Revival kan tih ramah khan ka tawk nasa em em a. Zophai he Tahan phai pheiah hian camping hmasa pawl ami ka ni a. Zirtawp zan dar sarihah Thlarau Thianghlim a lo thleng dawn tih Lalpan min puan tir thin a. Minute khat pawh tlai loa a lo thlen hi a tam em em a, kan vela thing te an che a. Mipui pawh pangngai aiin kan zai tui dan a dang a, let tawp tawp khawp te, sual inhriah au vak vak te hi vawi duai lo Pathian min tawh tir tawh a. Chu chu a ni. Dil dil a ngai lo han tiang chi hi a ni lo. Kan thu ngaithlatu ten kan sawifiah ringawt an chang zo lo. Tifiahtu, tialhtu, a rawn khawihtu, mei a tel chein kan taksa leh Pathian hi a inzawm thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Kan taksa leh Pathian a inzawm thin. Chuvangin ka hnung a lo kal chuan tui mai ni lovin Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u. Lalpa'n mei a tel chuan vantirhkoh a ni zel. Hebrai bungkhat sang sarihah a vantirhkoh te chu meiah te chantir a, a rawngbawltute chu thlipuiah te chantir thin. Pentecost ni a thleng ngat pawh khan chik mah teh. Beng a hriat khawpin ri, khawpui ri ang a lo thleng a. An mithmuh ngeia an lu chungah mei alh ang a lo awm a ni. An taksa ngei zung leh zam a khawih a, Sual ngaihtuah chhuak ni lovin sual hriatna Mizo hla chuan chutin an sual chhun ang hria in ti a ni a. Ngaihtuah chhuah hriat mai ni lo, tuar, mahni sual tuara chhun anga nain Thlarau Thianghlim mei alh chuan a chhun thin a ni. Chu tak mai chu rawngbawltu tu pawhin kan pawimawh, kan sawi theih avanga kan lungawi mai te, kan thu a dik avanga Lalpan mal a sawm hi a tam. Chu mai duh tawk lova Thlarau Thianghlim mei alh kan hnena a thlen hi Lalpa chuan a duh a, amaherawh chu diltu, ti tak meuha ngentu, chawhngei te, Tlaivar te ti tak meuha beitute avangin hei hi a thleng chauh thin a ni. Chuvangin hei hi i hriat fin lo ang u, dil ngai lo chhungril a awm kan sawi thin. Tuna mei hi erawh chu a vantirhkoh te an rawn che, a vantirhkoh te thli angin, mei angin, thaw angin, silhfen angin an rawn inlar hun apiangah kan lei taksa hi a natna dam a, kan phurrit a um bo va, aman min ti alh thin a ni. Chu chu unau duh tak te u, ka sawi thahnem ngai ya, a zirtirtu tlak lo ber pawh ka ni maithei, amaherawh chu ka chang ve thin a ni. Ka chang ve thin a ni. Mak tak takin Pathian hnathawh hi bo thin a, keimah testimony ah hian tam tak hi a awm a. Ruah sur lakah te vawi duai lo ka him tawh ngai a. Tuipui lianah te pawh Lalpa'n min lo hruai kai ve tawh ngai a. Ka chenna room te hi ka ren awm hauh lova eng zang takin Lalpa'n min chenchilh tawh a. Chu zawng zawng chu Thlarau Thianghlim leh mei a mei lai zel hi mit hmuh theih physically a taksa khawihtu a ni a. Chu chu thil dang ber aia kan beisei hunah mahni mimal tan a thleng mai thin a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin zaninah hian i chang thei a nia aw. A tul tawh lo ti suh, i tul. Tawng hriat lo te kha han ngai nep chiam a, a pek pawh pek ngam i ni lo hrim hrim zawk. Mihring tawngin a daih lo a, i tawng dan apiang kha tawng hriat lo a ni zawk a ni. Hallelujah! Tawngin a daih tawh loh khawpa Lalpa'n min pawl a awm a ni. Sawi ngaihna awm lo khawpa khawngaihna thlarauin min luah khah chuan ngawih reng mai teh. Eng ber ka sawi tih hre lo Lalpa hmangaihna in min tawng tir a kha tawng hriat loh a lo ni mai a ni. Chuvangin hei hi a pawimawh khawp mai nia mawle. Thlarau Thianghlim leh meiin a baptis ang che u a ti a. Hengah pawh hian kan hmu a ni. Joana bungkhat chang 33 amah chu ka hre si lo a ni mahsela tuia baptis tura min tirtu khan ka hnenah tu chungah pawh thlarau zuk fua a chunga awm reng i hmuh apiang amah chu thlarau thianghlim baptis tu tur chu a ni ang min ti. Johana bung sawm chang 47 Heng mite keimahni anga thlarau thianghlim hmu ve hi baptisma an chan loh nan mi intui hman an khap thei em ni? Bung 11 chang 60 Tin Lalpa thu Johana hnen Johanan tuin mi a baptisin kha amaherawh chu nangni zawng thlarau thianghlim a baptisin in la chang ang a tihzia te kha an lo hre chhuak ta a. Hei hi piantharna a ni miah lo. Piantharna mit tih varna, chhandam nih reng lo inhriatna, kan ti tel lo a khawngaihna, kan chan kha nen khan hriat fin tur a ni lo. Hei hi chu rawngbawlna, Lalpa duhzawng ti tura chakna, tawngtai tura chakna, thil tih theihna a ni tawh a. Chu chu nei lo chuan tu rawngbâwl mah a hlawhtling ngai lo va ni. Tu thusawi mah chemhriam ah a chhuak ngai lo. Chuvang chuan he Thlarau Thianghlim hi a pawimawh em em a ni. A kha a khat te kan hriat angin Marin, Mari Vantirhkohin a bia a, Elaizawn nu pawh a naupaina thlaruk a nih tawh tih a hria a, ama pai ai mai na lawm a, a u ching hming chhe tawhin nau a pai tih chu an hria chu a lawm a, a u te khaw lama pan vang vang a, an inchibai a. A u Elizabeth chu thlarau thianghlimin a khat a. Tin, heti hi a ni, Elizabeth-in Mari chibai buk chu a hriat ve leh a pum chhunga naute chu a che a. Tin, Elizabeth-i chu thlarau thianghlimin a lo khat ta a, Ka Lalpa nu, engati nge i lo kal? A nau a ni a, a hmain ka Lalpa nu a ti ngai lo. Thlarau Thianghlima lo kha chuan an sawi tur an ngaihtuah ngai lo. Thlarau Thianghlimin a rawn ti khat an sawi mai a ni. Ka Lalpa nu a ti nghal tlat a nau kha. Chutin a ti ngai lo. An in chibai a, a pum chhung note a chel a, a taksa pawh tih danglam a awmin phurit la bovin Thlarauin a lo tawng a, Thlarauin a lo khat a ni. Luka bungkhat chang 67 Tin Zakaria chu Thlarau Thianghlimin a lo khat a, a sawi lawk a. Johana chungchang kha a hre lo. Amaherawh chu Thlarau Thianghlimin a hriat tir chuan hna tai te nang hi. Tiin Johana chanchin tur zawng zawng kha a puang thei a ni. Chuvangin, a ziak dum rinchhana au rik ngawt hi a ni lo. A ziak dum phenah hian Thlarau Thianghlim ti alhtu a hran pa ngat Pathian min pe a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hemi beiseina hian i khat teh ang u. Tunlaia i awm dan hi Pathian thu hre tawh in tia ngaihthatna nei mah la, i taksa ngei kha Lalpa'n a tih lawm leh lawm loh hi a ni. Lalpa avanga a zan a, Lalpa avanga i mitmeng a lo en a, i kut a lo zan a, lam tur emaw Lalpa duhzawng ti tura harsatna i neih loh nan he taksa khawihtu Thlarau Thianghlim mei al hi chang turin Pathian min duh tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Ihude til til ti bung ni chang li ah an za in thlarau thianghlim an khat ta vek a. Thlarauin a tawng tir ang zelin tawng dangin an lo tawng ta a. Bungli chang riatah, tin Petera chu Thlarau Thianghlimin a khat a. Bungli chang 31ah, tin an tawngtai zawhin an awmkhawmna chu a lo nghing a, an zain Thlarau Thianghlim an khat a, huai takin Pathian thu an hrilh a. Mi pakhat chauh pawhin a ni lo, an awmna kha a nghing a, an thu mai mai thei lo, kut kuang kuah ke khawkherh mai mai a theih loh. Lalpa Thlarau Thianghlimin mi a khawih phawt chuan tih danglamin kan awm thin a, tih zanin kan awm thin a, kan aw te kan engkim mai hi tih chakin a awm a, kan pianpui aw aia mawi zawk ang te hi Lalpan aw min pe fo thin a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim a khah tih hi enge pawimawhna? Khah loh vangin kan ngawi a, khah loh vangin sual keimahnia an bet tel tul a, khah loh vangin Pathian thu kan ngaithla tui lo va, khah loh vangin tih tur kan ti thei lo va, thuawihna kan nei tlem a, kan ngaihruatna kan ring fo thin a, Thlarau Thianghlim a khah tawh loh chuan Pathian thusawiin awmzia nei lo va, sawitu mai la, a sawitu pawh a beidawng a, a ngaithlatu pawh an muhil a. Engatinge Thlarau Thianghlim mei alh hi thuawina avanga dawn a ni a, thuawina tih zel a, chumi hmanga Lalpa nena inpawlna thianghlim chan a ni a. Chuvangin unau duh tak te u, inthlahdah hun a ni lo lehzual a, Lal Isua lo kalna tur hi kum 10,000 pawh ni se, i tan chuan a lo kal a hnai a ni. Pathian fakin awm rawh se. Ka tan chuan a lo kal hi a hnai a ni. Tih zawk hi ngaihtuah rawh. Kan tan chuan a hnai reng, a hnai reng. Chuvangin hei hi ringtu tu pawhin Thlarau Thianghlim mei alh chang tur hian Lalpa'n duhsak bik a nei lo kan ti na a, amah ṭih lo a pe ngai lo. Amah ṭihtu te hnenah he thil tih theihna hi Pathian a pe ṭhin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin kan zirlai hi a pawimawh khawp mai nia mawle. Huai taka chanchin ṭha hrilh theihna. Pentecost ni ah an lu chungah mei alh ang a lo awm a, an zain ṭawng tharin an ṭawng a. A thenkhat chu tawng hriat lovin another tongue tih leh unknown tongue tih a awm a. A han nu mawl mai mai khan sap tawngin thu a sawi zuah zuah a. A ril a hriat loh chain a tawngin a sawi zuah zuah thei a. Vai tawngin a sawi thei a. A sawi apiang kha ngaithlatu ten anmahni tawng angin an lo hria a ni. Lalpa fakin awm rawh se. 94 kum khan Durtlang ESB sikulah camping kan nei a. An teacher ah khan vai pathum an tel a. Mizo tawng an hre der lo mai. Amaherawh chu ka sermon an piang thar tlat mai ni. Amen na hun tur te hi an hre em em mai a. Ka tawng hril si lo khan ka sawi a piang kha zuk chang thei a le. Chuvangin Thlarau Thianghlim mei alh hi a awm phawt chuan Lalpa'n thu hi a ti nung a, a thumal far khat te pawh hi a tih nun chuan chatuan a lo daih leh mai a. Khawvela kan lawmna chu a darkar te a daih a, Lalpa min pawlna chuan chatuan a daih thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvangin Heng hi a tak tak a ni a, mei a nih tawh chuan van tirhko an ni ngei ngei ka tih kha. Thlarau Thianghlim an chhunga a awm tawh hnuin mei alin a rawn kang tlat a ni. Mei alin an taksa a rawn khawih a. Mei a nih tawh chuan sual a kang fai a, dawi lawkna a um bo va, Pathian ṭih lohna a um bo va, Lalpa thunung hian kan taksa ngei hi a luah khat thei nia mawle. Chuvangin zaninah hian ngaithlatu unau, van atanga lo tla tur Thlarau Thianghlim zawng duh suh, i chhungah lei kiangah a petu tur Pa leh Fapa an awm tawh a, a thu. An thu i awi ang zel khan he thuam tharna hi Lalpa chuan ringtu a pe thin a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chuvangin zaninah hian ka sawi uar duh khawp mai. Lalpa thunung kan hnenah awm tawh a, ka hrefiah tawh a, hei hlei lo kan tih hi a hlu hle a. Amaherawh chu thil tih theihna te, inchhung boruak rit um kiang tur te, Pathian pawl thei lova chhungkua kan awm tlat te, fakhla kan sa a, kan sa fuh thei der lo te, heng zawng zawng hi nangmah ber hi thlarau in a pawl thar te chuan i kiang a mi te kha an tel nghal zel a ni. Thuhriltu thlarau a khat chuan inkhawm zawng zawng min rawn ti nuam thin. Zai tha tak mai thlarau a zai an awm chuan an zai leh a thu mai kha a ni lo. An zai khan power a nei a, min khawih zang a, kan phurrit a um bo thin a ni. Chuvangin thlarau thianghlim mei alh hi a pawimawh em em a ni. Lalpa'n pek ngei che duh a ni. Pentecost i nia thleng tawh tih mai mai ni lo. Pentecost i nia khan nang i awm lo. Khami ni ang zel khan a thuawitute hnenah vawiinah pawh Lalpan a thlentir zel a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chutiang beisei lo mimal chu an chau a, chutiang beisei lo kohhran chu an thi mai thin a ni. Tuna sap ram tam tak Kristian ram inchala tawngtai tur awm tawh lo te, Pathian a awm lo tih mai mai finna ngaia bei bei thin te, Europe ram te khu an chau em em a, America ni sela chau tam tak an awm a, an thluak an hmang a, an hmuh lo apiang hi a awm lo tih mai tum angin an bei ta a. Chu tak chu engvang nge taksa khawihtu thlarau thianghlim an nei lo? Tirhkohte thil tih saw bung sarih chang 55 ah, Nimahsela ani chu thlarau thianghlimin a khat a, ani van lama en tlat a, Pathian ropui zia leh Pathian ding lama Isua ding a hmu a. Tin, Anania chu va kal a, inah a lut a, Tin a chungah kut a nghat a, Ka nau Saul, i mit varna tur leh Thlarau Thianghlim khata i awm theih nan Lalpa i lo kalna kawnga i nena inlar Isua khan min rawn tir a ni. Engtin maw? Paul a kha Damaska daiah chhun thlukin a awm a, a piang thar a. Mahse a mit a del a. Nun thuh ruk a chhar tawh. Anania'n a lu chunga kut a nghah hi thla khat nge rei kum khat kan hre lo. A pian thar ve leh khan Thlarau Thianghlimin a khat lo reng reng. Ka nau Saul, i mit varna tur leh Thlarau Thianghlima i lo khah theih nan tih a ni kher kher a ni. Anania kha aw Setefana kha lungin an deng a, a hmel chu van tirh ko in angin a eng a, ngai teu van inhawng ka hmu a, Pathian ding lama mihring fapa ding pawh ka hmu. Enge chhan niang le? Pa ding lama han thu tih hlir a ni Bible ah hian. Engvang nge Setefanan dinga a hmuh tlat? E le, amah ringtute tih duh dah an awm a, hmuhsit an awm a, an thiam reng, thiam loh chantir an awm hian pa ding lamah khian nuam ti takin a ding a thu thei lo. Amah khi a rawn ding chhuak thin a ni. Hallelujah! I tuar khan Lal Isua'n kut kuang kuahin pa ding laman a thu mai mai lo. Nangmah pui turin a ding chhuak thin a ni. Hallelujah. Hallelujah. Chuvangin vana ti mai la oi su kan ti a in zom nghal mai. Ngai te oma kan tong zong zong hi hria a. Setefana chuan ngai te u Pathian ding lama mi hring fapa ding pawh ka hmu enge hmu vanin hong a hmu a a deng hlum tu tur te palen zia te an lunglen zia te a ngaihtuah tawh lo. Lal Isu, ka thlarau lo lawm ang che ti a, a thlarau kha Lalpan a kawl sak daih tawh a ni. Hallelujah! Thlarau Thianghlim an lo khah meuh chuan He taksa a tuar hrehawm zawng zawng hi nuam takin a tuar thei a ni. Hei hi Thlarau Thianghlim puihna mak tak chu a ni a, chumi beisei lova ka hre tawh tih lelh lelh reng mai te hi a pawi asin. A pawimawh tawh lo kan tih laia ramhuai pakhat pawh hnawt chhuak thei lo kan nih te hi i hre teng u khai. Keimahni ngei hi Thlarau Thianghlima min tih khah hi Pathian tum a ni a. Paula chu Anania'n a lu chungah kut a nghat a. Anania'n a lu chungah kut a nghat a. Thlarau Thianghlimin a lo khat a, a mit ata phuhlup a tla a. Chu veleh chuan tumah hlau tawh lo, Jerusalem a kal pawh hlau lo, vuak mai ni loin thih pawh. Thlarau Thianghlim a khahna reng reng hi reng a ni ngai lo, thin a ni ziah. Thin hi a tawk reng a ni lo va, kan tuar tur leh kan tawn tur ang zelin Thlarau Thianghlim a khahna pawh hi Lalpan min pe bawk thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim a khahna, Thlarau Thianghlim mei alh channa, hei hi a chang thang an awm a, a chang thang te chu Lalpan a pawl nawn fo bik. A tlawh a, a kan zel thin a. Tul lo, tul lo ti mai mai hawi loh loh chi hi chu Thlarau Thianghlim pawh hian a kal pel thin. Keimahni ngeiin Thlarau Thianghlim kan ti vui thin a ni. Chuvangin unau duh tak te u, zaninah hian ka sawi duh ber mai chu Thlarau Thianghlim piangthara chatuan nun neihna ni lo, taksa ngei pawla mei alh hi Lalpa'n pek a chak ber che. Chumi chuan i chhungkua eng anga, nangmah pawh i eng zel anga, Lalpa enna Kan taksa ah Lalpa'n a hmel a lantirna atan Thlarau Thianghlim hi chu kan taksa Isua awm chawimawitu a ni a. Kan hnena Isua awm phawrh langtu a ni a. Kan sawi ai hian Thlarau Thianghlimin a sawi hian a fiah zawk zel a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim mei alh hi i buaipui ang u. Paula kha pianthar in a khat mai hleinem. Anania'n a lu chunga kut a nghah chiah khan, Nangni aiin tawng hriat lo pawh ka sawi tam zawk avangin a ti a, tawng hriat lo pawh a dawng a ni ngei ang. Chuvangin hei hi mau sam chi ni lo. Bible hriat teuh lo thlamuanpui te hi inbumna a ni a. Baiha tam thlamuanpui te inbumna a ni a, mahni inbumna a ni a, Lalpa ngeiin Thlarau Thianghlim mei ala min khawih a, min tih ala, kan taksa zawng zawnga phurrit te umbo apiang hian leiah hian Lalpa tan arsi eng fiah kan lo ni thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chu chu pawimawh ka ti hle mai. Tirhkohte bung 11 hnawm hnih li, Barnaba chu mi tha tak a ni a, Thlarau Thianghlim leh rinna a khat a ni. Tin, mi tam takin Lalpa hnenah Lalpa hnenah an telh belh chhah ta a. Bung 13 chang kua, Chutichuan Saul-a, Paul-a an tih bawk chu Thlarau Thianghlimin a khat a, ani chu a en reng a. 13 nga hnih, Tin zirtir hote chu lawmna leh Thlarau Thianghlimin an khat hlawm a. Heng hi a ropui hle mai. Thlarau Thianghlima khat an nih phawt chuan awm mai mai an awm ngai lo. Lalpa be lovin an awm ngai lo. Lalpa pawl leh biak hi tul ber a lo ni thin a ni. Tunlai hian ka tawn fuih ve tak mai chu. Pathian leh mipui khawngaihna in kumin Kawlram in thlanah hian kan nu hi Sakaing chhung zawng zawnga chin nuai hnih chuang vel kan awm a, aw nuai thum dawn pawh ni awm e. Chuta CAM kan ti a, Chin Affair Minister a ni a. I lawm em tih chuan lawm kan tawngtaina Pathian a chhanna a ni. Mahse a hnung kan zui dawn a, ka telna tur a lo ni lo. Ka mihrinna in full support ka pe a, ka thlarau erawh chu a tel theih loh chin a lo awm tlat mai. Aw. Pathian hmangaihna awmzia hi amah hmangaih phawt lo chuan thil dang tih te hi a lo awih miah lo a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Keima nunah hian a chiang hle mai. Mobile la internet hawnga hun kan hman hun a ni a, a ni in kawl tawnga an sawi politics lam a ngaithla. Keiin sermon tha leh Pathian thu zep lo chuan Donald Trump-a chungchang te ka ngaithla thin a. Thil hi tih then luih ni lo Lalpa in a awih chin hi a lo awm a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi ka hre chiang hle mai ni. Chuvangin Pathian hian i riat thiam tawh chuan rawngbawl rawh min lo ti mai lo. Thlarau Thianghlima min thuam phawt a tum a ni. Thlarau Thianghlima min thuam phawt a, kohna hnial theih loh min ko va, kan ngam lo va, ngam lo mai la kohna sawn loh chuan kal rawh Lalpa'n a thuam nghal ang che. Hei hi Pathian min koh dan chu a ni e. Thawnkhat Thesalonika bung khat changa chang ruk, Khatia kan chanchin tha thu chu thu chauhin in hnenah thleng lova, thil tih theihna leh Thlarau Thianghlim leh nasa taka rin tlatna nen a thlen zawk kha nangmahni hma sialin in chungah Eng ang mi nge ka lo nih tak kha in hre si a, in thu chu hreawm tuar chungin Thlarau Thianghlim a lawmin in lo pawm a, keimahnia leh Lalpa zirtirtute in lo ni a. Khatia chanchin tha chu thu chauhah ni lovin, thu a hriat fiah thiamah lungawi suh, i thu pawm mai maiah lungawi suh. Thil tih theihna leh Thlarau Thianghlim nen nasa taka thlen kha a tih hi Pentecost ni kha a sawi a, a rawngbawlna hmuna thil thleng zel a sawi a, Thlarau Thianghlim a thlen laia a dawng ve ngei te hnenah he lehkha hi a thawn a ni. Chuvangin pianthar nia kan chan kha a tawk tih mai mai te hi ringtu ke pen tawh lo awmzia a ni a. Thlarau Thianghlim mei alh kan tana a ruat hi tunah pawh hian i hnenah khan Isua khawngaihna in lo thleng rawh se. Lalpa ngei chuan pawl khat che rawh se. Lalpa eng chu nangmah phurrit um botu lo ni rawh se. Van atang chauhin a en lo che, i kiang i chung i sirah a van tirh koh ten an awm chilh che ni. Chumi awi vanga kan tih apiang hi khahna a lo ni mai a ni. Hallelujah! I hnena awm khah kha i hlimpui theih chuan thil tihpui rawh, chu chu khah zelna a ni a. I kianga vantirhkoh te dah a tih hi i hlimpui theih chuan tihpui rawh, vantirhkoh nena inpawlna a lo ni nghal a ni. Hei hi Thlarau Thianghlim a khahna awl tak Lalpan min pe a ni tih te hi uar takin kan sawi duh a ni. Khawvela hla mawi ber phuahtu Mari kha a ngaihtuah lawk a ni lo, Bible a chhiar pawh a ni lo, Bible a inziak sa lo hei zawng hi. Tin, Marin ka nunin Lalpa chawi mawi e. Ka thlarau pawh min chhandamtu Pathian chunga lawm ta em em a, a bawinu hnam tlawmzia hmu a, a khawngaih a, ngai rawh, thangthar zawng zawngin ni hlawh min ti dawn a ni. Mi chak khan ka chunga thil ropui tak min tihsak a, a hming pawh thianghlim a ni. A ṭitute chu ṭhangthar thlengin a khawngaih zel ṭhin. A ban a thachak zia lantir a, mi chapo te chu an inngaihtuahna in a ti darh a, an thut phah lal thu te chu a hnuk thla a, hnam tlawm te chu a chawi mawi a, rilṭam te chu thil ṭha takin a ti tlai a. Kan tlahtute hnena sawi ang khan Abrahama leh a thlahte chu chatuan aw khawngaih tur zia hriat reng nan a chhiahhlawh Israel te chu a chhawmdawl ta a. He hla mawi ber hi a hma a hriat sa a ni lo. Mi sawi a hriat a ni lo. Amah atangin a taksa pumpui Thlarau Thianghlimin a a khawih vel e. He hla mawi hi a lo au chhuahpui a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chuvangin Mari kha a taksa ngei hi Thlarau Thianghlimin a khawih thin avangin a dam chhung khan a taksa Thlarau Thianghlim pawl thin a nih avangin hmel thianghlim a nei a, mitmeng rit a keng ve lo va, taksa zang a nei a, zahawm lovin a awm ngai lo va. Taksa nun nuam tak Lalpa fak tura dal nei lovin, daltu nei lovin Lalpan a dam chhung ni kha a siam tlat a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chuvangin unau duh tak te u, zaninah hian ama riva ngaisang la, amaherawh chu nang pawh kha Mari ai ni ropui zawk a. Isua ngei chhungah a awm alawm. Isua hian ama thuam a chunga Thlarau Thianghlim thleng kha kan chunga thlen hma loh chuan a lungawi lo va ni. Kan chunga thlen hma loh chuan a lungawi lo va, amaherawh chu inhawng rawh tih hi engtin nge ka inhawn ang tih vak vak a ngai lo. I rilru a Pathian thu awm kha tih nghal tur chi chu ti la, tih tawh loh tur chu ti lo nghal rawh. Chu chu inhawnna a ni mai zawk a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi Thlarau Thianghlim eng taksa a pawl khahna kan chan theihna tura Pathian min duhsakna a ni tlat a ni. Chuvangin ka unau duh tak te u, zaninah hian ka thahnem ngai hle mai a. Vawiintlai dar nga khan khawi nge ka ti a, kan room ah ka tawngtai a, Lalpa'n min pawl a, ka nuam hle mai a ni. Zanin rawngbawlna tur hi thlawn lo a min dah dawn avangin lawmthu ka sawi tawh a. Chuvangin i thu ngaihthlak hian a dah thlawn dawn lo che. Hriattir ai awm hi i chan zelna tur a ni nghal a ni. Pathian fakin awm rawh se. Beidawng suh. Petera te kha ang pui pui beisei suh, nangma tana khan khah ve na awm mai a ni. Kan tana tawk theuh hian Thlarau Thianghlima kan lo khahna tur hi Lalpan a buatsaih a ni tih te hi i hre tlang ang u hmiang. Davida ka ngeiin Thlarau Thianghlimin Lalpa chuan, Ka Lalpa hnenah i hmelma te ke nghahchhan a ka siam hma loh zawng, ka ding lamah thu rawh, a ti a. Tin, an hruai che u a, an man tir hunah che u chuan, Enge ka sawi anga? Tin, tiin ngaihtuah lawk suh u. A hun takah chuan hriat tir a che u apiang chu, chu ngei chu sawi zawk rawh u. A sawitu tur chu nangmahni ni dawn si lo va, Thlarau Thianghlim a ni zawk ang. Unaute u Thlarau Thianghlimin Davida ka a Isua mantu te hruaitu Juda thu a sawi lawk kha Pathian lehkha thu kha a lo thleng reng a. Thlarau Thianghlim hi a tawng thei a ni. Chu tak chu person an tih thinna chu a ni. Thlarau Thianghlim hi Isua ni lo, Pa Pathian pawh ni lo, amah hi person a ni a, thu a sawi thin a. Chu Thlarau Thianghlim tak mai chu chang zo tawh a awm lo va, nasa tak maia Lalpan a tul anga min thuam zel na tur leh tuna i nun nguai lai tak pawh hian amah nen tihkhai awm zel nan khawngaihna chuan nasa zawk a thuam che duh tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi i rilru in hria la, i thu ngaihthlak hi ngaihthlak a ni lo, i tan tuna i kut leh i ke i la hman mek i thluak ngaihtuahna te a lo fim a, Lalpa nena inpawl a, malsawmna tukverh Hmuh thei malsawmna leh hmuh thei lo malsawmna kan taksa a lo inhawn nan he Thlarau Thianghlim hi kan tan a pawimawh a ni e. Chu chu kan nunna hian by heart hial sela ka duh a ni. A pawimawh khawp mai. Chu Thlarau Thianghlim chu kan thlarau pawltu a ni lo va, kan taksa pawltu a nih avangin enge min pek? Thlarau Thianghlimin kan taksa khawih chuan Pathian ṭihna min pe. Fear of God. Thlarau Thianghlimin min pawl fo chuan Lalpa tana inserh hran duhna. Khawvel laka ta in lak hran duhna, zuk loh, hmuam loh, in loh kan tih zawng zawng hi mi mitmei vang ni lova Thlarau Thianghlim pawl tura Lalpa tana inserh hran peihna Thlarau Thianghlim dawng thin chuan an nei a ni. Chutiangin hriatna knowledge Chhiarzau avanga hriatna a ni lo. Lalpa hriatna knowledge an nei tha em em a, lehkha thiam lo a aw fel pawhin Lalpa hre turin hriatna thar Pathian a pe tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Heng hian pawimawh hlawm khawp mai. A dangah chuan fortitude, tuar theihna. Ringtu chuan a thil tawn reng reng hi tuar theihna Pathian a pe a ni. Thlarau Thianghlim pawimawhna chu i van duai lo thei lo a, i tap lo thei lo a, i na lo thei lo a, i duhthusam hmuh loh hi khawvel dan a ni a, chutiang huna tuar theihna chu ringtu hian a nei a ni. Chu a tuarna chu leiah tho hian a lawmman Pathian a pe thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Hei hi a pawimawh khawp mai. Tuar theihna taksa tana tuar theihna tichuan council remruat thiamna mahni tawk tawka kan rorel ve tura remruat thiamna Lalpa'n ringtu hi a pe tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Lehkha thiam apiang an fing chuang lo. Sap tawng thiam pui pui a deuh deuh an tam khawp mai. Damdawi doctor te, secular zirna doctor pangngai te, Bible a doctor degree nei a a tak tak hian tam asin. Amaherawhchu Thlarau Thianghlim pawl thin mimawl te hnenah finna Pathian a pe tlat. Remruat thiam te Pathian a pe. Chuvangin Thlarau Thianghlim pawlna chu van kai nan ai maiin lei khawsakna atan hian kan pawimawh a ni tih te hi kan sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. A pangana chuan understanding, hriat thiamna, kan thil tawn te a ngaihna hriatna, Vanduaina kan tawn pawh a ngaihna hriatna, chhiatna kan tawn pawh a ngaihna hriat tlatna. Hei hi a pawimawh khawp mai. Chu chu Pathian pawl thin chuan an thil tawnah hian a ngaihna hriatna Lalpan a pe a, a ngaihna an hre thin a. An vanduaina pawh an phili riai lo, a ngaihna hriatna Lalpan a pe tlat a ni. Hei hi leia kan khawchhak chhung hian kan pawimawh em em a. A pasarihna chuan wisdom, finna. Mimawl thluak hi Lalpan a ti fing thei a ni. Hallelujah. Lehkha thiam thluak a fing chuang lo. Lalpa pawl thin a piang hi Lalpan finna a pe tlat. Chuvangin unau te u, zaninah ka thu chu i taksa Thlarau Thianghlim a pawl fuh tawh em? Lalpa na ti khat thin che em? Lalpa engin min ti kha ang zel hi he lei kan damna a ni a. Lalpa in kan taksa khawih a min tih dam zel hian finna thuam kha in kan awm a, hre tlem mai ila thluak fim min pe a, a ngaihna hriatna min pe a, tuar theihna min pe a, remruat thiamna min pe a, Lalpa thuhriatna min pe a, inserhran peihna a pe a, Lalpa ṭihna, Lalpa ṭihna nuam tak he lei taksa hian Lalpan a dah ṭhin a ni. Chu aia pawimawh kan nei lo. Chuvangin nang ngaithla tu duh tak, i taksa ngei kha Thlarau Thianghlim in ti eng rawh se. I taksa i ruh chang tinreng kha Thlarau Thianghlim a pawl kha in lo awm rawh se. Lal Isua hmingin malsawmna thar i chungah lo thleng rawh se. Amen.